Welcome to PC Shah's channel. Ton siat lor khom bung som pathum na ziak tu MJ dar ngon pakhat na min lo bi tuna kan soi tur hi pasang zola thil ton ani a ama soyang hian da chuak le thor mayang o kumsang ka zakwa somkwa paruk trau thalai hol vela ka ton kha ni a ani takero ziaka ka chin chia thlap lo wangin ka hre thei tamai lova nu sam thlo hun lai ni te ro ka chiang hle thung kan chang chiat wang lai takani a kumin zonin kan nui nau pom peka ram na chu min tho pui man lo ani bera kanin dan kum thum na chau alani bok nen boina mep thin khop mai le khathiam ka lo ni san lo bok nen kan ha tho thiam chun po thingtlang lo nei kha ni maya na thok tu chun ka ni ti ka chiang boka ma kala zaw wak ngai lova chulri pa in thlai mun vel tur mathar tlem kalak bela kum masalama ka lo pom sir lam chu tlem ka wa belani rin hai vai tia soi tur ka nei lova ka lo pia lama ero lo nen ve fur thunga le langa na tho reng thei ni hek lo riakin na ka thok fowa thil dang lam deuh tak tinuam lo rum thei thil ka tong ngai lem lo mani chawaram palai lenga han ria ta ka chuan thom dang lam deuh ramsa le ran nung sham ni omoi lo pui han hriat chang te chu ka nei ve fowa ma se ka hlau ngai lem lova mi hoi sen tak lo reng lo an tiang chi chu ni hau lo mai la ka hlau lu tuk tia han soi chiam tur thil kala tong hau lova ton po ka du ngai lem lo ma se anuwa ka tong ve tamau mai si ashinga shana ram huai ka han ma chon ve meu chu ami de dan dang zar maya thomak sak le dang lam deuh han hriat satlia nen ka chuan leile wanang vela inkar hlatani chungri la tham era ru chuk to le thling chen hian ana vung thein ka she hialani July thla chon hulamani a hemi kum hian ru tu tla tam me ma bu le thlai mai ba ka lo po in ru tu tla chun ngei khop maya lo thlo zo ti reng thei lo karbula karyak lu ta in rin tlai lama khuwa ka loi chawa kho chunga hi chuan pathian ni chau kom manani ber kamala ka zo lo ngai tu in churi tel ka ni bok ne na hau tak ve viau maya karing thar lam la lo hian a khat vel vek maya lo har rualing ka thlo ma khom puyen nei tin fiam thuing ka soi chuak fo thin reng ani zirtop ni a jing ni chuak mu tur lova ro ero sur lem lo thung jingkar ma taka lo thlowing ka bung mola atuk lama khua loi lu ka ngai don bok nen ka indu thong reng viau mai chonu herboya ka jing bung chu thlama ka loi chho chawa ni salo bok nen na thon nuam me ma choi lam reng po ka ngai sak lo ani rong ka bol mel lai chuan khopuya ron rile dur thina thlam nam thla ka tang ka han hoi chuanak chuan khua lo dur na sa to khop maya kalau pia lam muala te phei chuan ruasur to hial ti ka hre thei rei riel lovin kalau po chu ron thleng ve ta thuaya asur na sakher mai rong ka bol pe chuan ka eizui ngal thuaya chokai kham nu phei chuan khopui ri dur nen trek thla thom nen a in pol nok to mai ani ruala chu sur tam tol moti mai tur hi ni a thli thok tel loero kalom ril ruviawa na tho ngai na hek lo mutbu kai pharing ka muzal vel tamai maya kalo mu hil zui dai nge a ka than har le meu chuan khua lo thim thiap to a ro sure ro la han lo ma se a mi seng ang chawani to karila tram lem lo bok nen zanria kho sakrel po ka tum boi talova cho thing omang ang chu tram ne ma tin ka bara kai kham nu chuan mei zial zu in bang chak lam heng chuan ka thu ara chuta thok le khata kang hen chan thlam bang chak lam chu ron ripop maya man ruwa enge mo manga ron vuak pop hiang ber ka phuzoka malama ka tol dor boka chak lam bang kha ron por de pop ti po ka hre thei ka si de chu rok in ka han chun kwal vela lo na ka nei lova makero ka ti viau mai
pon lama chuan chuakin ka thutna zon velte chu ka han en fianga ta eng thilma ka hmulo pon boruak chu vodvar maya thlifi ma tho heu bok nen rei pom lo chuan thlam chunga kalu zui thuaya ti ture me mum chuang hek lo kamut bukai pharsa chuan kamu zui ta thana kamut ma tong trai na ka nei lai chuan ka thlam thlang loka hian ngal rual thom ron chuak ta phut maya an hok dot dota anin nor khek ruai bok vai mim le thlai dang eng ti tham man la ni lova chu tianga ka thlo lai ngal rual ron chuak ringot mai chu amak ka tir viau mai ril ru pelo zet chuan ka tong trai zo ta thova ngal rual thom ringot chuan ka ril ru la peng ani chuta bang thlang lam dap ong atang chuan si de ting ka han chhun thlata a an thom hriat tur om reng si kha an ma ni mu tur om mi lo ni chu ka thlam thlang lok kha an thom nei na kha ning ka hre si thlam nam thla khong ka han chhun kwal ngial po chuan ngal rual chu soilo sanghar tak ngial po ka mu chuang lova si de ta ka chhun kwal lai chuan an thoma re thiap zela ka ti thim rual chi a hian thom chun nei zui le mai thina min ti boin min ti na chuang lo tin ka in hne ma ka mut san le ta daya heti lai po hian ruwa chu la mi seng reng ani chutia kamu fel le chi ti chuan ka lo lu lama tang hian ka ming hian minong ko talang lang maya ka beng cheri mai ani ringin ka chon du lok lova ma se voi khat mai ni lo voi thum chuang ma minong ko ta ka chuan ka ei talo lava zual kon ni ka ring thlave ro ka ni ka tho chuak thema pon lama ka lo wa muaka ka lo lu lama tang chuan mei cher ni om tak hi aron de thlia maya ma se rei tok fang ka lo nga nu po chuan ron thlenti anei thei ta si lo mei cher eng ni om tak po chu anom na nga ya chuan an kual ringot maya makti na chuan ka khata lo na ril ru po ka putan ta ram huai min ti buai nge ni chu ka rin dan ani tu mishing ma ngak chuak zo do na ka in hriat lo wangin thlam chunga chuan ka lu ta puana in lu khupin ka muzui ta than maya chuta ka bei sei lo ka nge in ka thlam chak lo ka chuan in beru ser thom chu ka thezui ta ngal zat mai ani kha tianga min ko na ka lo chona wang khan ka thlam manon thlen thlak chu ka lo bei sei sa reng ani an thoma tang chuan pani khat mai an ni lo ti chu hriat theya an tong nok maya an thu soi zong po chiang takin ka hre theya ma se thu om je nei an soi lo thunga tho dep chung ka lo ngai thlakar reng mai ani chuta ka thlam chu ron in soi ta hlo mai le thom mol te chu ri deuh that boka thlam noi lama tang la chuan mol zum hian minon hol zui bok nen muthil der ngai na po om lo ka puan sin chuan ka in tuam hlu na ka tol son ringot maya thlam chunga minon lu chilang ti mol chu ka hlawani karil ru fim veka engkim chu chiang takin ka hrevek boka chu tak chu sheom ka ti chhani ro ni loi si lo na po chuan min tuam hne ta khop mai ka thina phudup dupa ka mur le chuai thin bok ka thlam lu ka ron ri that ka hriat rual chuan bok khup chung hian thlam kong khar lam chu ka mel phei ha a si det ka me en miu lo wang chuan engma phei chu ka mu thei lova ma se tu emo ve kwal vel ti ero a thoma tangina hriat thei thlam kong khar le thlam bang vel te chu ari le dop thina a chum nge beng ti ero hriat thei lo chuta thlam bang da pinel kliak ri rap thom ka hriat chuan engin nge momin mol ni te reng ni ka si det la chuakin gan chun eng ta te reng ani kha ka thil chun fu zet chuan min ti thlabar khop mai thlam bang malam ong atang chuan mai dang war pup mai hian min lo mel kur mai ani chu a melan da na tang chuan putare mo pitarani to ti hriat theya pitar nge putar ti ka hriat thei lo chan chu asam vel ka mutel tlat lo ani amit mu chu lian ne me ma apong chuak deuh pur ni hian a hriat chutia ka si de ta ka chun rual chuan a khap fuka zau mang kheng hian a ang tawak maya ka lu hi muam theyang ti tur vel hian a kare chu zau ani ka au chuak thot ti chu chiang takin kala hria ka mit sula ka vai ruaya ni khoshelovin ka omzui ta ni nge yang
kha thil kha khoi lama nge kalbo tak ti po ka hre zui ta lo ka har chua le chuan khua lo wa re roi to a minon lu khung em lo ani ang ka thlam kong khar chu tha takin a lo la in khar thapa thlam kot lama ka wa chua chuan ka thlam bul vela chuan ke hniak khi a lo chiar dep dup maya phei kho ka bun lo ti po a hniak a tang chuan a hriat thei tin chu ke hniak chu lian ne me maya ka ke ai lian ve kan ni tap mei nunin ka thu khur lak laka zan lama thil thleng chu ka thei chin chin ka ngai tu kira ka ngai tu kir le ringot po chuan ka mul thi ding sung sunga ka tirila khur der der thei hialani khuwa war chiang ta mo tia chuan man mo takin kholam panin ka ho zui nal nala chuta chin chu ei main ka riak le du to lova lo faria pui tur ka nei lo chuan le lang ka thok mai thin ma se bu seng te lo huna bu ve na ngai bok nen lo thei lovin ke main ka riak le tange nge a ma se eng thil dang lam ma ka tong zui to lem lova khamizana ka thil ton kha chu ka kum kho soi tling to ang ti in aram ria na a aram huaya mu dan chu min hrilani tuna pusang zola thian pa ma huma thil ton han zep tel le lokila tha o me ama ngei na thil ton dan min hrilang hian da chuak le mai la tin a thil ton na mun hi kan khoramani nge nge bok kumsang ni pani kumaka ton kha ni a rul rual ramaka ton ani nge nge rul rual ram hi khuatanga dar kar khat kal velani kan thenom pa pasai khu ma chuan rul rual huam chungan rama chuan kuwa phun chiam maya kuwa huan en kol pa en kol tur ti in sanghadil siama tuma sanghadil lai tur chuan hlo fa minon soma mu seng zo to olen lai takalo ni bok nen chu tianga in hlo na rem chang ka han mu chu kalom ril ru khop mai pakhu ma chuan ka thian tur te min hrilin atuk lamariak lut mai tur chuan min ti a ka thian tur te ho po chu kan khua mi te vek ni in chung khat pa an ni fur hloma ke chu no pang berle tlangwal chun ka ni pakhu ma du danang nge chuan atu ka chuan sanghadi lai tur chuan kan thok chuak zui nga la heti lai hian kho chunga ngai zong ka nei ve a kan ngai zo na la rei lo bok nen in thak lel wang lai takani a zan khat han rial po har sa chang chang takani kan na thona mun tur chu khuwa tangin hla em lo bok nen zan lama ka bial nu han rim chu ka tum ru hle ni kan rial lu ni tang chuan sanghadil chu kan lai tan nga la anei tu ten minon en pui thlap lo ma se ma ni nang main in du tho em min kan thok hloma kho thim don ruai to a thlama kan loi lut ta chawa kho thim nuwa zan ria kho sak kan rela zan ria kan nei meu chuan zandariat arin hai thuak to ni zana tlai deuh to bok nen kei po chumi zan chu ha dam taka mut ka thlang ta zoka a hip tu na view ma se ka chaw ve deuh bok nen ka leng pe tangang lo ani atuk tlai lama ero zan rei hun pa ngai taka kan ei thei ta boka kei po kabil nu rim tur chuan kholam paning ka chuak zui ngal nal nala du ber ta kianga hun mang ti taka kalo am ve deuh bok nen zandar somari nai thuak to tia chuan kan rian na lam ka pan ve ta chawani heng lai ram vel hi kan dai dar ne in kan paltlang mun ne me ma lo na chang ka shelova lo turanom ka shek lo chuti ruale ro chuan ma ni te chawa zan rei nu lama ke han kal rak rak mai chu a khor thak du khop mai zirtop ni ni a atuk chu kan ho ni ni thoma se zan rei kham nu chuan kho chung lama leng tur chuan ka chuak le ta thowa ka thian te ho chuan min lo fiam lai lai hloma taima min ti khop mai ani reng la taka chun lama rim takin na kan thoka zan lama han mu tha dam wang wang mai om tak zan rei tak tak thleng nulari min kala chuak pe ya kan rian na le kho chung in kar po da kar khat kal zen zone ani a tun nu ka ngai to le po hian ka taima ka in ti khop mai ka bial nu nen la chuan kan in nei ta chuang lem hlei lova kalo mol hle ti bak soi tur vak po ka hre to lo atu ka ho tur ni maila choma tho vela la oma wangin ka le thlak le ngei chungai don thowa chumi zan chuan ani thil rap thlak e mem ka dam chung ka thei hil to ngai lo tur thil ka ton tak ni
zanda rugrik ma dewa ka bialnu te na chuan ka thule wang to a ka chung te ero ka tlongai lem lo ka thiani nen chuan angai te bokin tap chaka kanin koma a chung te muthun kan ngak ta a chung ten mukim ta mo ti a chuan mangai bia thuin fa seu sevin a kha tokin kanin mu areng boka chu hun chu ni ka nga thlen ram thin ni tumdang ai na chung ten mu har deuh bok nen ka tum ai rei ka leng ta a anin ka chua san meu chuan zandar som pakhata rivel chia thade chho po chan ve ai na la te dewa rc petuar le classic kong injam rui te chuan lunga te leng hiala thlaeng chhor tangkai tham la ni hek lo torchlight chu ka eng nei chuna ni mai ram noi ka lu tanga rei lo te a chuan zui tu ka nei ti ka hre chuak nga la a kha tok hian nunglam ka hoile le zau thin ka thom hriat chu mi hring ke pen thom ani a chiang taka ka hriat thei chan po ka ke pen rual lo zela pen wang ani nunglam ka han hoile thina ma seng ma ka mungai bok si lo ma se pen thom chon min zui zela ni ti chiang takin ka hre thung ka kalna tur la la thui tham si a ka hu phur ruang reng khop mai van nei thlak takin mau hak ram kong peng ka thlen chuan min zui tu thom chu re zui ta daya mau hak ram lama min pen san ta niang ka ti tangot mai ka thla muang suai suaya ka phei che po jang le tawa maya ma se thom dang ka hre zui le ta zat mai ni chu thei pui kung omna kong koi ka thleng don ti chuan thil ri deuh dup thom hi ka hria a soifia dan ol sam bera chuan cubic lung hi leidan nan mang dupila chu tiang chuang ber o me ka kalna tur lama ni mio wang chuan ka paltlang nge ngai don si a ka hu phur ril ru khop maya han le donila kongchan vevel kal to box si kholam le chhole po chu thil hu phur om takani muang chang in malam pan chuan ka pen chata kong koi ka thleng chia ti chuan thom ri dup chu are ngal thiap mai ni chu thei pui om na lai vel chu ka si de chuan ka han chun kwal ta a mak deuh mai hian cubic lung som chuang vel zet tur hi dar nuai mai hian alo oma chu thei pui kung let liama chuan har sati mel taka thodeuh trok le rum deuh kok thom ka hre zat bok ka torchlight chuan thom lo chhuat na lam chu ka han chun kwal ngiala chu tianga thom siam thei tu ro mang mi hring emo ramsai mo mu ka nei mi alo ni chu ka huai sen nei na tlin to lova chak devin ka tlan ta phut maya ka tu khum le nungjang thlavel hi za chuaya ka sam le mulvel te chu a tho suo ni ber hian ka hria chuta ka hnung lama tang hian min lo ngak ro fia fai tak hian a ron ti ta a ka tlan lai chu ka ding zui chat thlipuina tak tleang mai hian ka hnung lam chu a ron ri hum maya thing na in soiri te po ka hre thei zoi muang chuan ka hoile tariai riaya kom na tanga patling hlam nga ve le ka hian pitar mai hek deuh huam mai hi lo ding reng mai ni chu pondum hi bat luna gam chatrial hi pon lukhuma mangin na lu tuam thunga pon fen fual nel tak a pol lampang hi fenga a kor hak rongero chiang takin ka hre theilo a pondum ba chuan a hlia bok nen a biang veilam chu a mi thuam tel hian a he khuama amit thalam jok chuan min mel kurmaya a khap ang fuk boka chu thil ka muzet chu ka khong zui ta a tlan chiat ngai na reng ka hre to lo awero ka au na sa hle a ka au trial ruan mai ani chuta zoi muang ko om na lampan chuan a ron tol thadel del maya che chang ho lo chuan ka lo en renga ka om na ron thleng chu min vel kuala ka beng bul se ta hen ron phun ser ti chu kala hre voi ma se eng thu ber nge soi ro ka chuak zo to lo ka hlau na chuan a vor top thlengin ka thidang zui ta ni ka har chuale meu chuan kan ina ka khuma ngei ka lo mu to a ka chung te ka tangin tilom zia po ka hrele nu no a pachuan no mate thian dun sa changin konglai taka ni khoshelo ka lo om chumin mu a khuwa min hroi hota lo ni ni khoshelo ka tluk na mual pia lama pachuan no mate thian dun hian sun hu tlan sakin lo chang lawa kamangang au thom hria in miron mu chuak ta hi lo ni a
rei tak chung chu ka thil mu chung chang hi ka zep tlata soi chu ka du ngai lova engemaw tak ka tong ani chun ring fur hlom thunga min zo chhuat chak fe fe pon tam khop mai patling pui pui hi anon leng zut mai ani zeplen ro ka tumbik chuang lova chu thil ka ton atang kum khat nuwa chuan ka soi chuak ve ta ni he ka thil ton na mun hi kala paltlang fowa zan lama ero paltlang ka tum le to ngai lo shim shimani ti in chen pama huma hi tuna poladam sen lula he a thil ton hun lai hi kan khuwa ko om lo lai ni kher bok nen anu fea anin ngeya len chilinga zot chuak ngata a thil ton chung chang shil masak ber kani tabok sakhi channa thomak sak kumsang ni pali kuma thil thleng kha ni a mi then khat tan chuan a holam viau mai theya ma se amak sak ve ma ka han thlasik mau po pui ve roi te ang kapa hiram wachal tak mai ani a pa te nge chun lon lo har sa ni nge yang tleirol hring nun ka tem chho tan phat atangin ramwa nuam ka ti me ma karwal pui dang ten ngai zong nen boi pui lain ke ro chun silai ne naram chuak ka thlang mau mai sanghal ka ma sak ber tum phei chuan ka hlim lu tuk hi motor accident pal taila chuan ka ha chaw balang tiang velani khiang ra tla chu nep te ni ringot ka ke hui ringot mai ani sanghal ka han kap ta chuan phurna na men lo min pe a zan sa chan thleng ka chin pha ta a chu tianga sa chang ve fo ta chu lo tlin chang ka nei chho ta zut maya ka kuta hui ve bok nen salien tham deu sanghal phei chu pathum ngot ka kap to a sakhi pahni kap to bokin sajukero pakhat chau kala kap thung sather hlo dang ka te ero ka chin chia lem lova ka hreseng talawani tum khat chu ka pa thian pa hau sang a hi jingkar ma taka kan ina lo lenga pa hau sang a hi ram wachal ve tak thawani ka pa nen chuan anin kom tui viawa a ho don chuan pa hau sang a chuan sa chan na tur ka hriat lo te min zota ke chuan ka hriat mai lo thu chuan ka lo changa pa hau sang a chuan kan vaw sir lam i param lo materam ne na kan in ri na hmuna khuan sunhlura thatak mai a oma khu sunhlu khu sakhi hian an du khopa trumdanga po ka chang hlot ling fo to a izu chang ve chin donim ni ang keila hei min huang hian ka chiawa tareu maya sa chang thei chi zia jang po ka ni to lo a han ti a in ngai tu boy ei lo chuan ka chan tur thu chuan ka lo chang thuaya pa hau sang bok chuan chuti chang man don ni chuan ti dan tur ka hrilang che sunhura ka soi tril chiam la ni ni khat vel han rial la i chang chuak mayang ka ti thin dan ania rislak to pai chona zia jok a han ti le a pa hau sang a thil min hril chu ka voi khat hriat na ni a ti ve chin ngei po ka tum ru hle chumini chuan pa hau sang a te lo lama chuan ka kal tange ya a soyang ngei chuan sunlu kung omna po chu ka zumu a ara po lo tam khop mai a thuron min pe kang chuan a kunga lonin ka soi tril chiama ma taka ka hosan le ta a ni ni kariala ani thumna chuan sakhi chang tur chuan ka thok chuak le ta a chon hu hera ka thok chuak chau nge hemi tum hian ka silai chiang kon meu lo wangin pabiak thanga silai ka ho saka anni pabiak thanga te chung kwa hi pa hau sang ate thlama mar chamal turin an riak lu tani sunlu kung omna ka wathlen chuan sanhu ka han bi nga la sakhi nu chu lo chiar dep dup maya chan khan rem ka han mel zung zunga sunlu kung bulvela chuan thingkung dang thang te don turem chang om hek lo sunlu kung a ngei mai chuan thang te ka do tangot maya thang te ka do fel nu chuan ka thu ta wang mai ani ni po suk chen vel chawani to karin le be sei ai ma dai chuan sakhi nu pa hi thlanglam atang chuan anon chuak ta zan maya thilmak deuh mai chu an chik deuh hur boka sakhin chik thei ti ka hrengai lova amak po ka tiru viawani anu zok chuan maron hruaya apa zok chuan hnung dolin anu hnung zanga chuan ron pet deuh nok maya ka silai chuan ka lo tin wanga ma hruai tu anu zok chu khol thun mu pui ngei mai chuan ka lo kap ta dop maya niak po phoi ho lo hian athal ngal topa tal zui tur ei pom lo
ka silai puak thoma wang chuan a pa zawk chu tlanglama chakmang khengin a tlan thla a ma se makdeuh mai hian a lo let chho le a anu ruang omna bula lo thlen ma deuh chuan a tlan thla le a keipon silai mudang lo thun le watin avoi thumna ta na lo let chho le chu ka lo kap le ta ni ti chuan phur takin ka thang te do na tang chuan ka chuk ta zot zota a pa zawk chu thi chian lo wang chuan voi khat ka han non le saka a thi chiang ta viau ka sa chan na mun le pa hau sang ate thlamin kar hi la tak tia soi tura ni lova ka silai puak thom te po an she phak vek nge nge ni sakhinu paruang ka handa dun chia chu thil mak tak ka sheta ni thok le khata thli chu thlanglam tang chu na ron thota vak vak maya mau puak throi throi thom le in hlap ri pop pop thom ka hrezui zat bok ka sir lam ka omna chaklam atang chuan lungpui lian tak ron lum thlabuan buan thom mi ka hria a in sa seng na tur zong ka tal boi man hle nge nge a ma se ron thlen ti reng anei thei lova tin thli thovuk vu ke ti lo chuan thing hna le mau te chu anin soi chei lo ni chu mole lo na chuan chop le chiliminon man ka ti mai ka tha khura ka multhi ding sung sung boka mau puak ri throi throi te chuan min ti phuzok zok mai chuta thlam lam ka mu phak lo china tang chuan nu chang orol ngei mai hi aron tap tarua ruwa maya ka tap lo chawani berto chu tiang thil dang lam chu kala tong ngai lo shim shima ka hlau viau po chu a om ve viawani tli thola chu lumpup pupa kel pari manam thang le huam huam thin boka sapuin in velani te chu ka ring lek lek hiala ka han hoi kol ngial po in eng thil ma ka mu chuang bok si lo tuwe mo hian min thli reng ni mai te hian ka hria chaklam thanglam le sirlam te chu ka hoi ton zok zoka heti lai hian ni pot la fel to ni chuta pahau sanga te thlama chuan pabiak thanga ten riak ti ka hre chianga thlama an loi chho to ka ring boka orol top tak meu mewing ka ko tuar tuara silai mu thunin chaklam thanglam le sirlam hoite chuan ka puak throi throi bok ti sapia lam thilin nin chai boi ni ka ring bera mu ve theilo maila min thli reng ni hian ka hria chu chuan min ti khura min ti thla phang tak zetani ka omna chaklama tang te chuan lungthil hiam min on vom le ur thina in ro sapa reng chung chuan ka silai ka met puak zela ka zun te hial ka che nge nge minit som ni chuang ma tur chu tiang ka om nu chuan chaklama tang hian ka minga minong ko thom ka hreta a rang takin ka lo chhon thuaya reilo te a pabiak thanga fa palal muaka chu aron lang ta hlol mai ani lal muaka hi tleirol kumsom le paruk mi chawani a ma se minwan thlamuan te lul em lo pom bia fo nok nok kana phialani thil thlendan kim chang sheve heklo mit meng phel phang le thlabar mel taka ka lo om chu min mel tlok tlok maya kei po chu in thing har thuain kha pakhat jok hiron puro izawang tero te in sakhi nu jok chu ka ko muwa lal muwa ka po chuan zo na min zot lem lo chuan sakhi nu jok chu puta vu vu a pa jok chu ka po bala ta an ria na thlam lam pan chuan kan chodun ta ne thlam kan thlen chho meu chuan khuwa thim chiang viau to a hetia thlam kan thlen chho nu po hian ka thakhura la re theilo reng renga lo na hian min la chen chil tlat ni bering ka hria thlama chuan sakhi po chu kan pu azui ta a pabiak thanga chu silai nei tu ti taka a bop pani ka man tira a sa then khat chu zanria metan kan siam boka khuwa thim chiang to bok nen lo na in min la kian san miao lo wangin chu mizan chuan an zinga kariak ve tangota mangchin la ti boi shep zui atuk zing lama po an zinga chuan tuk thuan ka eya tuk thuan ei lai chuan ka thil ton chung chang chu ka soi chuak tange nge a awamak ve ti ba khan soile chuan tur om chuang lo ram va ero ka sim pha chuang lo wa he thil ka ton nu po hian voi tam tak karam wak le to a om tinuam lo thil dang ero ka tong zui le to lo khuwa ka thlen nu chuan pa hau sanga te ina lengin thom dang lama hrenga im ti ka zot tangata pa hau sanga la chuan a hriat fo thu le a chang phei chuan an hmel mu turom si lovina tra khum chiam thu te lungthilan vom chiam thu te chu min hril nu no ta a ka ngei ruang reng viau mai
chu tiang tho ma hre thin ti min hril lok ni se zong ka chang ma lek lo tur hi nia eng thil hlo omma mu lo mai la ka thil ton to a chuan ka hlo ber tumero la ni ti in vanal moi chuan a thil ton min hril ani pathumna hostel rang Polriat kan zir kuma kan ton kha ni a kan ton ka han ti chan chu kei chau ni lo hostel a om zong zong deuh thoin kan hriat wang ani kan hostel ming hi KOU ti na lam toy da mai la heti lai hian kumsom pali ka ni ve to a kan hostel om na hi kan kho then om ni in kan khuwa tang hian mi som bor vel he hostel a hian kan om nge ni kan hostel bulloka hian kan school a oma kan school hi sarkar school ni in a sakdan poro pui hle a mun mare me ma tlanga om ni in a bulvel chu ramngo ni deuh top mai thombeng cheng hriat tur om lova school om na hmun atan chuan mun du thu sa ma ni ber mai girls hostel hi building pani ni in building inkara chuan ground te takte oma thom na phonan kan mang tlang pui thin a thlang dewa chuan boys hostel a oma boys hostel po chu building pani tho ni in hostel building te hi a chhonga sak ve kan ni bok kanom na jok hi girls hostel thlang jok building chunga ni a boys hostel nen po kanin nai via va rangwalian ang reng takin kanin pingdanga tongri zong zong po kanin hriat po vek the ani he kan school lu na hi school thar ti lema kumthum vel chau la ding ani a keini hi third batch kan ni hostel kan senior te chuan kan school an sakla ya vai na thok pakhat chu kan house atanga tlak lum thu le a thlan mu thin thu chuan min soi thai thina corridor a ke pen tho man hriat thin thu te bathroom lama tuin her ho tho man hriat thin thu te chu min hril vak zela ke mi doi zep ve tak kalo ni bok nen chu tiang thu min hril chu ka thinarim chung mai zela ni chu tiang thu vel chu hrelo mai la poiti na ka nei lo te reng nen ke chang ka ni big lo hostel a lut thar zong zong chuan kan hlau vek ti la kan soi sual om lo ve zan khat chu zandang ang bokin supervise nei turin academic block a kan chole dama daru ka rik chuan in chiarna te kan nei le te a ma se kan kim tatlat lo tunge kim lo tin kan in zot supa kan hoi kual roi boka ma se kan hoi hai rei lo kan thian nu van lupui lo tel ve ho lo ti kan re chuak ta ni warden chuan wani ko tur chuan remsia mi le ming pui chu tira midang zong chu kan le khazirna tur lampan chuan angkal sapa wani hi khodanga tanga lo kalani a kang classmate ani lekha kan zir tran che ti chuan wani chu man moi me mai hian kan thutna lampan chuan a lo luta a mel chungun takin kalo ena a phel do phang maya eng thile mo tak lawa nei ti le a thlabar le ti hriat thei kan bularon thut pa chuan dokana tuigan chhop chu in khola engi ti in chia nai ron tel ve box si lo inuam sam lo mi ti in kalo be soka min chang tamai lo chuan tui chu in le te a kut chu khur der ti po ka mu thei chuta wani chuan supervise nei ma khan hunala tam tho tin kalo ching seka in kaldona unun puin min kaulo lo po ha ka hre voya ka mu chu ema wangin ka tho chuak talawani ka har chuale meu chuan sana ka han ena daru ka lo pel vel chia arang taka tho chuakin ka in siam mola ground lama ka chuklai chuan toilet lama mi pathum in zui lu thi ka hmuwa an tlai ve tho ni hiting ka awa ka pa boka toilet a chuan ka valut ve a ma se tu man lo om mi lo ni chu room kong ka te chu ka hong veka tu ma reng mu turanom lova chiang takin toilet an lut lai kha ka hmungei si a pani te chuan saman trona alai kal chuan asama thla nuang thung makdeu main hlo na hian min tuam nga la rang takin toilet atang chuan ka tlan chuaka toilet atang ka chuak chu remsia mi le ming pui te neng kanin to ka remsia mi chuan warden in keima ko tura tir thumin shila warden room lama kanin zui pheita ni khang mei che pathum ka mu te kha tu te nge ni tang le ka mit vai mai ni lo ti chu ka chiang lu tuk thlat an kor hak rong po ka shevek
rồi deuh hlek hian a ti sep sepa a soi zo chu tholop hlop bok chuta kan thian nu Monica chuan imit vai thil mu sual mai mai niang tu ma toilet lama kalanom lo block lama kan kal ve kalom alo ti ve thuaya chuta wani chuan rum taka mel hian kamit vai mai mai ni lo ti ka chiang lutuk chuan ka har fim bok alo ti muka warden alo lu ta ka chuan kan soi chhun zom ta lova doi zep chi ka ni ka ti to kha kan hostela wanin chu tiang thila mu thu han soi phei chuan ka omanuam thei reng reng lova voti wang ni hau lovin ka pangte chu bol trek treka lekha po amoi na ya ka chiar ve mai maya ka ril ruwa lut lo shim shim engma ka thiam bel lo ani warden chuan hu chuan a tua ma kanin bezui lova wani thil mu chu kan ngai tu zui thawani ma na dinner e lo huna dinner kan ei zo chuan hostel lama kan let thlale ta a hostel kan thlen thlak le nu po chuan amoi na ya lekha chu ka zir mai mai ni ber karil ruwa thil dang da ya oma ka ngai tu na chuan lo na ka in siam chopa thom ri hleka po ka hoi tang shu shu mai zel tukver thlang lam te chu ka mel thangam der lo vai pa thlang chuan min lo mel kur mayanga ti vel ngai to in ka mur le chuai chuai thin kha zan thluka zan shom ti kha ka nei tam lo hle ang eng thil ber nge ka hlo soi tur fak ka shelova ka thu mai mai te chu ka khur le der der zel mai ani kan hostela hian khum pakhat hi mi pahni in kan in trom zela keipo ka thian nu Monica nen chon gan riak du na zandar soma light down ani a warden hian room tina fangkwal thina light down nuwa thom beng cheng siam te hi phalani lova light down ani rual chuan kan mu fel ngal thapa tuma thom beng cheng siam kan nom lo zoi te te ngan ti sep loma midang thoma re thap nu po chuan ke ro kalaming kara muthil chu ka du ma se ka muta chuak lol si lo Monica po mu hil tui to hle a ma ni chaw men chu anuam ka tiwak lo ani chan lewang lova thian te mu tui lai kai har la chu nuam ka ti big si lova ka in let kwal sek ringot mai ani sana ka in lo wangin daring zat borvel nge ka shemai theilo chutia ka in le kwal sek lai chuan kan room pon lama hian ke pen thom ka hretatlat mai atira chuan warden ani karing maya ka lau shan lova ma se avei kwal tak se ka chuan ngai that lo na ka nei tran ta a ka soi fia thiam dan chuan patling hlam khat dana hian avei ton sek ni mai hian ka hria thom dang hria tur om lo bok nen a pen thom chu ring thak her maya minit nga chuang ma tur chu tianga vei kwal nu chuan kan room kong kharin hong ri tat ri chu ka hrezui ta a kan warden ani ka ring ta hau lo chuta kan mutna lampan chuan ala ron pen phei zuya ka thian nu chu ka sik thin a har thei bok si lo ka tha khur zoi zoya thok po ka tho thangam to lo ani engwang te kher nge muni kan khum zona tak chuan a ding ta chat maya chuti lai phei chuan thok ka langam lo shim ka pon sin lai chu ron lim popin kangal re ka chuan kuthit eme mai hian ron man ta thut maya ka rol nei zong ka au chuaka ka sapatal chiam boka ka au thoma midang te poron harve in light te kanan ona ma se makdeu mai hian room chunga chuan engthil dang lam ma mu turom mi lo ni chu keila chu ka tap pur maya ka khur ngot to boka thian te ho chu kan khum lama lo phein thilom zia te min zot sap loma ma se engma ka soi theilo chuta makdeu mai hian ka hlona bel cha tur ting hian kangal re ka han en chian chuan kuta merna nu ma hi alo lang kul mai ni chu midang te po chuan an hu ve a an rap hlom ve hle maya chu mi zan chuan tu ma mu hil ngam kan nom to lova light po of lovin kan tlai war ta thakani chu thil mak ka to na tanga kar khat na zana chuan ka thian nu Monica chuan thil mak dang lam tak atong le tatlat mai kamutui lai chu zun chuak in ning kai hara sana ka han en chuan zandar thum chia lo ni Monica chu ka kai thova zun pui tur chuan ka soma kan kalta a toilet kan pan thlak lai chuan Monica chuan kanum na sir varanda chuan eng thil mo tak mu ne niang ka kuta minon vuanin min tlan thlak pui ta dot maya
tilom zia ka han zo chuan engma soi thadu box si lo toilet ta chuan kan panin kan luta room pon lama chuan ke pen thom kan thezui zat boka monikai chu ka mel ngal ko ka engma shelawang mai hian alo om thunga kei po chuan engma ka soi du ta big lova toilet kan chua sana room lam kan chho don lai chuan toilet chung lama chuan tui hi ron in her ho phut maya tin thil churi bur thom kan thezui zat bok engma soi lovin chak takin kan room lam pan chuan kan tlan chho dun hlok hloka room a chuan kan tlan dun rok roka kan tho dun hlop bok midang ho chuan zo na mit meng tak hian min lo mel thap loma ma se engma kan soi du ta lo ani atuka academic block a chhotur kan in siam lai chuan monikai hne na varanda thil mu nei le nei lo ka zot ta phong maya chuta kabula local hnai watin i mo kan hostel hi sang ani karing tak tak kei chu chua san ka du to zandanga po kan room a hian tuai mo ve equal thina sin ka soi chuak du lo mai maya room light kan off vek thina wang hian a mele ro ka mungai lova room chunga hian minute som borvel chu te equal thina nizan varanda ka mi mu kha chu mishing mel pa ngai takani a mai tung lam deu tarmit vuani a amit khure ro thuk viawa a honga chin chung lam chau ka mu bok khatia ka en reng lai khan zoi muang in a tol hnung hret hreta thim china tol bota ni ti in zanlama thil thleng mai ba ka zandanga thom lo hriat thin chu min hrilta a thil mak deuh mai chu ka thian nuin mi pakhata mu na mun varanda hi hostel kan lu tang khan tala lian pui hian ang culture chara a chunga lun phal lo bur karin dan chuan he school sakna nu ma vela hian eng thil mo taka thleng to ni karing taber tin midang po in munikai mi muang patling tar mit wa chu an lo mu ve thin reng maya a hnu kan sei chuat tumin kanin shepo ta hlomani akha tokin thomak sakriat tur om renga zana ni se tui taka mut ka nei theilova lekha la kazir thei heklo hostel om chun zom reng chu kangam tangang lova ka chung te bula chuan lam siamin min la chuak turin ka ngen ta topa kanu te pon min lo ngai ve to bok nen min la chuak tange nge a he school ka chua san nu hian voi khat te ma katlo le to lo shim shimani ti in lalbiak diki chuan hostel an thil ton vel min hril ve bok